Vawiin July ni hnih sang hnih leh 24 hian chhiatna hmun hrang hrangah a thleng a, chungte zinga hmun thenkhat te chu lo en ta ila. Tuna thlalak kan hmu ang khian ruang la chhuak kim tawh tih a ni a, tukin Darnga leh chanve vela Zemabawk High School vengah lei min inchenna in pakhat a chhilh a, mi pathum a chhilh tel te ruang chu lak chhuah vek a ni tawh. Bengvarna thudawn danin lei minin a chhilh te nupa lak chhuah an nih hnuah an fanu lak chhuah ve leh a ni a, an pathum hian dar sawm leh chanve velah khan lak chhuah kim an ni. Tarlan tuangin lei min inchenna in a chhilai hian mi panga an cheng a, chhungkaw pa ber leh nu ber insaseng hmanin an fate nupa leh an tunu a chhilh. Vanduaina thlen tur hriat a nih veleh lei minin a chhilh te zawn hna thawh nghal a ni a, lei min leh thin avangin ruang zawn hna a chak hlei thei lo a ni an ti a. Hemi chungchangah hi ah an rawn update mawlh mawlh a, hei service a luh pawh luh hlei thei lo a nih hi, eng la khawl e, kan en zel ang a. Umm a dawtah hianin hei hei hemi chungchang bik hi ahh tukin July ni hnih sang hnih leh 24 zing hian Zuangtui lei tla hniam veng Aizawlah lei tawlhin in pathum a hnawl chhia a rawn ti bawk a hemi hi kan video hi en lawk ang aw chuanin dang kan en chhunzawm dawn nia minute khat leh second 45 lai a ni. Khi a min kan kawm sak he saw. In te te in te sang te Ti hi lai hi ti ala rawn min thla zel a chhe te te in hi lai concrete in te khi. Kha kha nei a khami chin kha nei a en a har deuh mai thei a marawh chu kha kha kan en theih chin chu a ni a a zia lo hle mai a tun tumah hianin kha lo dang khat pakhat helai hian a lo awm a chu chu kan en leh lawk ang a hei hi tun mai a thil thleng a ni an ti a umm seling kuar hi tun hnaiah khan ah tun mai ah khan a ni a hliamna an awm lo hlauh a rawn ti a motor ke khi vir deuh chiang chiang a ni. Lo ber lai ceiling kuar hi chu hei la tla dawn khawp mai khi pawh hi maw pawi an mahni na lo an na lo hlauh zawrh a. Lo em a ni van nei rei ngawt zawk ka tia maw. An van nei khawp mai van nei tih piah lam a ni helai hianin vawiin a chhiatna thleng chu ni lutuk lo maithei marawh chu pawngsualtu court in hrem tih hi kan chhiar lawk ang e Hnahthial district chhung khaw pakhat hmeichhe rual ban lo pawngsualtu Pi Rohmingsanga kum 24 chu Lunglei district and session court in vawiin chu chu nimin a ni tawh aw khan thiam loh a chantir a. Pi Rohmingsanga hi nupui pawm lai nei niin Kohhran lian tak pakhatah Kohhran upa ni thin a ni a, a lohna Kohhranin a nihna hian hlihsak tawh a ni. Court judgement a tarlan a nih danin Rohmingsanga hi May ni kua 2024 khan hmeichhe rual ban lo chu amah chauha dawra a awm laiin a duh lo chu mipat hmeichhiatna hmanpui a duh lo chung. Pawngsual tawktu hian a hma pawhin tum hnih mipat hmeichhiatna lo hmanpui tawh thu a sawi a. Lunglei District and Session Court chuan vawiin hian he thubuai chungchangah hian thutlukna siamin Pi Rohminsanga hi kum sawm chhung jail tang tur leh chiang sang thum chawi tura hrem Pawisa hi pek theih loh chuan ni thum dang jail tan belh. Kum 64 ni tua kum 74 tar ve baih dawn a nih chu a zia lo hle mai. Eng pawh chu ni se a dang kan en reng a. Helai hianin Criminal law dan thar hnuaiah FIR luh hmasa luh luhna hmasa ber chu Champhai PS a ni. Mizoram Police chuan Criminal law thar hnuaiah BNS a BNS a hnuaiah False Information Report an dawn hmasa ber chu Champhai Police Station a nih thu vawiin khan DGP Anik Sukla chu Anik Sukla chuan a puang CCTNS Crime and Criminal Tracking Network and System an ah pawh ziah duh nghal a ni bawk tih a ni a. Hetah hianin thil rawk chungchang a nih hi maw ka chhiar vek lo mai ang. Awle tawp khar nan kan ti dawn em ni ang. Helaiah hianin hlim en relief camp ah free clinic doctor Thiamsanga ex-MLA in a nei a, a ti tha khawp mai. In chhuahsan hi chhungkaw sawmkun li pakua an awm a, mihring hi zahnih sawmli pakua zet an awm nghe nghe bawk a. MC Byrackson-ah khan a fanu Doctor Lalrinzuali chu nasa takin hlim enah hian vote a hmu tlem a, nasa lutukin han ti lem a, a tawngkam hi vote a hmu tlem em em a ti mai ang. Mahse, chu chu ngaihtuah buai lovin Kristian takin ti hianin free clinic a va nei a, a ti lawmawm hle mai tih kha ka tun tumah hian kan rawn tarlang pah pakhat bawk a. Lengpui Airport midang kut a hlan chhawn chungchang pawh kha boruak a awm deuh zeuh zeuh a. Tunah hian report an peih an peih fel tawh a hei committee ho khan an rel fel tawh a. He committee ah hian Pu DBC Lalven chhung kha chairman a ni a, Lengpui Airport hian engtin nge state in kan enkawl chhunzawm dawn nge tih chungchangah kha an han ngaihtuah a, an zirna te pawh an zirchianna te pawh an nei a, hlan chhawn dawn la tutun hian nge kan hlan chhawn ang khaw nge tha ang Mizoram sorkarin engtiangin nge ah kan hlawkpui theih dan tur. Kha kha an zir chiang a tichuan report an peih fel tawh a ni tih kha helaiah hian an tarlang bawk a chu chu tun tuma kan en theih chu ni phawt teh sia i duh tawk phawt teh ang. Awle July thla chhung atana tanpui tur donation kan khawn leh tur chu hei hi a ni. Chhungkua an ni a, an pa ber an thihsan tawh a, fa pathum, A upa ber pawh kum sawm chiah a la ni. An pa ber dam lai pawh hian tawngka mawi lo ni lo se inhlawh kual ve lawp lawp ang chi kha a ni a. An chhang chhia, an nu hian hna tak tak a thawk thei lem lo va, rawk a han chhut ve lawp lawp ang te nih ngawt loh chuan awm hmun a thawh theih loh chu a thawk thei vak bik lo tihna a ni chu. An pa berin a thihsan takah chuan an khawsak a buai ru ve zek ang tih hriat theih a. Chhungte nei bul ve ang reng a, han thlamuanpui tur vak an nei bik lem lo. An in pawh Assam type hlui tawh lampang a ni ve a, veng hmawr lamah awm an ni. A, kan sawi chian lutuk chuan chu mite chu ni maw tia inchhui chhuah hi awl thin a, han surprise hi kan duh bawk thin si. Chuvangin he mite chhungkaw tan hian ti tawp mai teh ang khaikhawm mai la. July thla chhung chu kan phal ang ang thawhkhawm leh ngu hmiang. An inchhungkhur bungrua te phei chu sawi a tul lem lo va, an nitin mamawh an ei leh in leh an silh leh fen tur pawh thawh chhuah ngai ve tak tak ang chi dinhmun khan ni vangin in hrethiam thei mai ang chu. Ka sawi fo thin a, mi hi tanpui an ngaih em avanga tanpui tur ni dawn ta ila a ai tanpui ngai zawk hi an awm zel a, chuvangin tanpui an ngaih em avang ni lovin Kan thinlungah hian ṭampui duhna rawn awm nasat avang zawk hian ṭampui mai tur kan ni. I thinlunga thawh lem loh chuan lan mawi duhna avang ten ti mai mai lo ila, a thawhnaah khan kan ṭampui leh mai tur a ni. Mahse kan thinlungah midangte puih duhna lo awm chuan chu chu kan pen chhuahpui mai dawn a ni. Chiang an zatah nge buai lo la, chiang sawm chianga pawh lo ni rawh se, a tling khawma kha sing chuang a lo ni thin. Midangte tana malsawmna thlentu ni kan tum leh vek dawn nia.